Pahalgama firfiak te an chet nuwa India le Pakistan in rina line of control a silai thom alare hlei lawa ani zonin niriat chung chu in ka hai thu thlung bo chiatani towa India sipai te soidanin Pakistan lama tangin Jammu and Kashmir LOC a silai anrot metpuak thrina tun hi anwa chau chuani lova tun hnaya in ka hai thu thlung an bo chiat tumriat na ani towa Nizan le tukin jing lam khan Pakistan atangin silai aron ritrak trak nin an soya. Pakistan sipai te hian Kupwara, Baramulla, Punch, Nawsera le Aknura India sipai te in khuarna anron bituma. India hian en liamai mai lovin an phuang tokin an chhang let ve nin an soya. Ramria rampatni sipai te hi lian thamvak lo chuan an la inkap zui zelani. Ramria in beina chau hi nilowa. Pakistan in khuar hacker te chuan India sarkar le sipai kai noi website rang hack tumin nimin khanan beibok niin India media te chuan an tarlanga poilian thamero chu an khoi man lawa India cyber security agency te chuan he in bena hi lo mu chuakin an lo dang thei nin an saitel bok he baka hian tuntuma an boina hi India mar chakatranga a hlat te lulnen anin rau sakna tang chuan ator tu zinga kantel theitlat kumsang kha zakwa samsari pahnia East Pakistan ni thrin India puina ram hran lo ni ta Bangladesh a sarkar paithla kaneya an sarkar thar chuan India amumoin China le Pakistan lam awan zoka Bangladesh Rifles a an thruai tu hlui tuna Bangladesh Chief Advisor Mohammed Yanas nena in hnai tak mai Falzur Rahman chuan India in Pahalgama firfiaka chetna wanga Pakistan na beyani chuan Bangladesh kanche veanga India marchak state pasari te kan han la ve mayang chu China in minpui phot chuan kan hlen chuak thei mang ati Bangladesh lama hiani peng lok teang sarkaran paithak nuwa Bangladesh hian India epin China lama hoi ngala China hian Bangladesh a hian sipai mun bunatum mangtein thua thanga sipai te in khwarna tur hi India mar chakle mun dang in finna arek lai Siliguri corridor an ti mai bullok lalmonir hat muna sipai thlona trum mun bunatume antia arek lai hi kilometer tlem te ni wangin China hian an lamai thei tura ten ngaya Chubaka Kolkata le Bihara Kuch district te ahlatlem lo boka India nekna tan chuan mundu thusa man hialo me China hian India khochak lama sipai thlona trum mun adalem lowa Bangladesh a hian aron siam chatani chuan West Bengal le Sikkim te India marchak te chu him lo tura ngayani hetia kan soiwak chan chu China ral ron lian tur hrillok na thim thua ni ti borvel boipui kanoma an hrillok na hi thleng dik tak tak don se tun Bangladesh politics in lumletle China lam anon tatlat mai te hi ain me riawa lo me bel du te tan tina ani de berchu ti chuan Pakistan lama letle taila rampahni te in thren thana tangin Kashmir anin chu ngata Pakistan hian chumi tan chuan firfiak te amang tangkai thina Pahalgama firfiaka chet ma khan Kashmir ramri rula hian firfiak te in khuarna munza somnga vel chu nai vai tak takina om ti te tun naya an soi thar le a Pahalgam thil thlenga wang khan India achewa kang ti hi Bangladesh le Pakistan te chang ni lovin China le US te poin an hlawa an me mina ti boy turin India hi ron che su se antia China lain Pakistan thlawang hauzongin thu an lo nei ve to bokane tuna UK le US te chuan rampatni te hi boruak tipun lunzong ni lovin ati dai zonga mala ram turin angena India in phuba anlani chuan indona achuak mai nan ring ompo anne Tunkartir Khan India Prime Minister Narendra Modi chuan kha beina chanle dana India sipai hruai tu te chuan zalen nan neye atia sipai te hian anchet dan turte an bitum turte le anchet hun turte chu an thlang thei to mai don ni om takane Union Home Minister poin
poi khoi tu te chu an ke hniak ral rai thlenga man ngai poin kan zui don ani ati ve mek boka Pakistan chuan kan intelligence te hudon rin tlak tak chu India hian sipai chakna amang thuai don ti hi ni antia boruak asausan zel thula tin elosia hian sipai le ral thuam man chek lut meka an ral thuam da luzinga hian China siam SH-15 Howitzer stepo atela silai te nilovin silai lian mana tulani poin anin chhop tran ang takhop mai sipai hi Afghanistan ramria tangtein elosia hian anchet tir boka India ro chuan sipai chet veldan hi puanzara khap maka ramven himna kai noi ani awangin sipai le ral thuam che dan hi soi chua lo turani tin karmasa khan thu alo ti chuak to a India hian chan let ngei atuma chumi veng tur chuan elosia Pakistan chuan sipaya dalu ta chuwa chu amai ti hi thilom dan ani mele tuna ramrian in kana hian silai lian ho an la manglem lowa thile hliam report ala omlo boka silai ri cholo ma se anin dawe hanti tur chu alani chelo amero chu India in sipai chakna aman chuan in dona chuak ngal theyani ti hrein ram sang in boruak ti dai turin ram pahnian kara hetila hian India chuan US Secretary of State Mark Rubio nena khapoi khoina mo phurtu te chunga hremna lekan phut thu an threla firfiak te laka hian kan mit kan siai thei to lowang ante US Secretary of State hian phone kal tlangin ram pahni te hi boruak thoi dai turin aron biane firfiaka beina chungchanga hian ram pahni te chuan thiam thuan soi ve ve a India chuan kan chui chian na tangin firfiak te hi Pakistan mi le san ni pialama Pakistan in a pui nge ye antia Pakistan chuan firfiak te kan pui tia hian India chuan eng fin fianama min hmulova Pakistan in rol na tia fin fiana an soipo kha firfiak te le India rama an mani buai pui tu te in biak na zo kania Pakistan na in rol tia hian fin fiana them po om lo tin India chu Pakistana firfiaka chet na lo in nam hnoi to thina an pu ve boka Indus Water Treaty India ina su ta ka khan ICJ ate UN ate zual kautel an tum boka ne Pakistan hi firfiak khoila mai ro chuan sul nu an lo nei venual to April ni somni pahnia pahalgam chet na mo phurtu beran ngai po Pakistan in khwar eliti mi le sania UN resolution kalin heng firfiak te hi thuk takin politician te nen in zoma anrama zalen takin an khosa thei bokane firfiaka puante chu an thil nei hren sakin an veiwa phallo turti hi UN thu chuwa kanea mase Pakistan a chuan firfiakan puan eliti hruai tu te tanga Mumbai miswal ho tu pa ni thrin Dawood Ibrahim ate chu zalen takin an khosa thei thunga India le Afghana firfiak te apui dan po document nen lam mutura oma kumsang khazakwa somriat palia firfiaka che India palai Ravindra Thattu Malik Masaratate India thlona IC 814 hruai koi tu te po kha firfiak do konga UN dan nei sa chuan hrem turani lain Pakistan hian hrem lovin zalen takin awm tir boka firfiaka chetna kai hnoya hian rambial khat khovel pum huap tele ram pahnete in kara thuthlung te azom lo tlang puyane hetila hian pahalgama firfiaka chetna kha NIA chuan chiangzokin an la chui zela an ho tu pa chuan nimin khana tlo baka 3D mapping mangin thilom dan kanjir chiang do ne tentia khatil thenga khan intelligence lama hlo chamna lian tak mai awmati theya have to party thren khat chuan India sarkar hlo chamna anpuwa have to party vek thren khate ro chuan intelligence a chuan za in afam kim theilo khovela intelligence nei thaber Israel rampo an hlo cham ve tho khamole anti firfiak te khan sakho thlei bik nein chetan thone kha hewang hian India ram chunga sakholian pahni te in kara boruwa ka mayang ti hlauna alian hlea akal for deuh te chuan huatan nei viau to bokane an ka hlum masak ber jingami lieutenant Vinay anupui
himan sin arwal le ro chuan Muslim te laka che tho te Kashmir cheng te huarna te hi thlenglo ram ro se ro rel na hlen chua chu kan du ma se in huat na ni lovin remna le muana zok kan du ni ati nuna chanta zinga mi nu pui thawi ro chuan ka pasal kha hliam turin rei tak chunga dama ma se pui tuan ron kalta box si lova athi pha poi khoi tu te hian thina tem ve ro se ati ve thungani emponi se kha chet na wang khan India le Pakistan ten in puacha inka hai thu thlung bo chiat na thleng ma se po cha tum na ala om lawa sipai te anin puacha dana ero inka na na sa jok chuak theidin mun chu ani ve reng thawe